Helpline TV channel lo thlir thin tu te zong zong te in sawa in kalo lom le chawa hei tun truma hianin Hmeichhe tan hnute kan sar laka tinge ka in ven theyang ti kha ron soi kan tum le dona hei Hmeichhe theih kan sar an vei singa tam ber chu hnute kan sar hi ani a ti la kan soi sual om love hnute a sel te kha kan sar sela an lo chang ti na ania pipa te po in an nei thei thona chungin Hmeichhe hian tam zoka hnute kan sar hi doctor da chuanin chini in an thena daktal karkinoma anti hnute mur tanga in tran kan sar chi le lobular karkinoma anti hnute ti rol zone vel tanga lo thin mo khatia nga lo chang thin ania ama zok khi atam zok le poka chuan kan sar zinga mundanga try dar chi hi le poka try dar nga lem lo chi te po ama ro chu try dar nga lem lo chi nia ngai po hi anuwa hianin try dar thei chi ya chang le theya nute kan sar lo don chuan heteng hianin aron du le a nute chunga hen bol te an han me hianin ain shwal dewa chuan nute len le te talo tanglama emo dan aron tanglama nute rong aron tanglam dewa nute mur mo atom pil dewa chuan nute mur omna bor vel kha mundang ain asan zual dewa chuan nute atangin tui fim a chuak thin boka achang chuan thi te po chuak theya chuan nute mur emo nute bor vel a vun khok emo a ke de mo khatiang te po kha thei boka chuan bok emo ti rol anga lo na zong hi kan sar lo turan effect kerlawa amaro chu tia seringot po adik chong lo thei boka chuwang chuan nu ta chuan doctor ron fo a tha a tin nute a bol sol neu em ti te khang te kha mani point engma chen alo ti chin ve thei thawa amaro chu doctor ten khol cha sang ultrasound te x-ray ang chi te mo khang ang khanin uluk taka an lo en ani chuan thilom zia kha a hriat thei thina achuwang chuan heng te hi kan lo hriat le ta ni se ole doctor ten an lo zir to na atanga nute kan sar nei ol sam deu bi kho nia an soi kha ron soi le kan tumanga mani doctor te ngai point hetiang mi te hianin an Meizial ti na ani chuang lawa an tia nei thei bi kan ngai ania wangin film khur thuwa le kan din mun kan hriata kan lo in rin lok theinan ania nute natna lam lo nei to te thla tu te singa nute kan salom to te eng huna emo alterate manga lo en kol to te thau lu tuk te mi pa kop nei ma lu tuk te kum som pani chho ve le mo kan tiang chi khalo ni ta se chuan nu ni na thi hul har thi nei rei lu tuk te naw nei hun to lo nuwa fa nei ve chau te chuan naw pai ngai mi alo te chuan thul to nuwa hormone lam dam doi mangai en kol te zuin te heng ho hi nute kan sar nge tingen yang veina chance nei du big te nute kan sar nei du big te kha ania tlai ko nuwa doctor ta hian in vitamin D tlak chama wangin nute kan sar alom thei ti an chuak le boka an soi dan chuanin nute kan sar en kol dam to te po vitamin D an tlak cham chuan kan sar alo piang le theya an thi pui hial thei ani ome chuwang chuan vitamin D hi nizunga tangte oil tamna sanga sathin artui chumu le po mute tui an sia bata hian tama vitamin D in a game view ani chuan dam doi vitamin D te lo ai thin ta la eng hi thakop mai chuan doctor te chuan hnute kan sar hi tha tu te nina tanga kan ro chun ani le mo chuan loin ven lok thei ni an nga ya tha tu te ya hnute kan sar nei an lo mani pain dan le le ina thei ang to ka kan film khur chuan kan lo in ven thei na ni an ngai poka chuan hnute kan sar lo na in ven da tu te kha kan han sei lenga masabera chuan
ole eile in hian in eng tiang che in nge hnute cancer athen ti ti chiang takin an la soi thei mai big lawa amaro chu kan eile in hian in taksa tanga cancer asiam thei chuan hnute ya po asiam thei ti na ani maya ei in thei ang to ka uluka rul khai taka ei thei tum turania hrisira dan kan soi fawngin thai na ra te abe lam chi te vaimim ang chi te ei war tha a sale sakha lam po taksa in ammo to kai chu aswal lawanga ni tin thlailam ei war hi atu thu sama chuanin atha em ani atot le chuan ole zirchiana lama tangan mudan chuanin zu te beer zulam chi nikhata no ni khatvel in zel thin ta hianin a in velo te a in nute cancer anei du pi kani ti an soini chuan mai che zu in kan tam sot em ya in lo tur ti ya in khapur a thailo pain nikhata no khat pak in lo ram tum turania chu tian ni lo chuanin cancer nei theina chan sang tu em ani ti te kha lo hrele taila ole totlia chuan ole Meizial lom zia chu soitam ngai lovin kan hretlang thau toirin oma lungna te hnute cancer baka chisan sang te cancer dang chi som panga lai athen ti thei poka eng baka hian kamachia a ha ati baldu le poka ni ti te kha lo hrele taila big takin Meichia phei chuan in Meizial an zuk pat pa thi chuanin mi patan big phei chuan moi lo tu em meya mi papo ti to laya Meichia le zelina an zuk hi chu thil moi lo takani ti te kha lo hrele taila ole totlia chuan ole regular taka exercise yam thina hian tu te cancer lom tur aveng le ni nan sei poka morning walk ang chi te hi nei thei tha em ya ha taka ti chia mangai lova ni khatam ni som mo min som ti vel regular te wa in soi soi kha pai mo a taksa chet vel na nei lo lutuk te hian in tu te cancer hi an nei tu ni in mithiam te chuan an ngai pokani dotlia chuan ole taksari na thataka control hian in te cancer om thei tu chan sat tlema taksa ritle thalu tukte a hian te cancer vai theina chance an nei sang big pokani ti te kha lo shere taila ole fiber hi wheat veg rang te bechi ranga te hian oma atampi na po oma research siam tu te chuanin fiber om tam na thlai na ra te eitam Meichia te hianin nute cancer nei theina chance atlem big ni in an ngaya cancer chawni lowin fiber hian zum thum le lungna po alo veng le pokani ti kha he mi thiam te chuan an soya chuwang chuan fiber om tam na ang chi te kha ektam athani chu ole ama salama kan sei tong khanin vitamin D tlak sama wangin nute cancer om thei ni in doctor te chuan an hriat awangin ni enga tang hianin vitamin D kan dong theya tin salmon te sardines ang chi sanga atang poin kan bu thei pokani chuwang chuan hing tei lo hrele taila ole siam chop nude tui hi vitamin chi sang pol taksata thatura mithiam te tuani ma se khuanu siam atluk thei tak chong lova naw te nude tui nek tikana hianin nute tan nute cancer la om thei tura venga ma ni nute tui nge ya fa te chom hi nu le naw te ti tan khanin a thapera kan nute a chuak tha thei lova lo thei lova kan man poin nute tui chua tir dan tur zot ram kha a tha ani ole dotlia chuan ole naw pai lo tura in dana dam do sang ta hianin thana tam tak nei ve bok ma sela chiat na thlen ve thei thawa kumla no panga chiat na thlen dem lo poin khuwa lo rei chuanin tu te cancer thlen tir tuwa an tang the ni chuan meizu thin te khang chi te khanin rai lo na dam do an chilek phei chuanin lungna thlen tir pa pi ke be mani in mithiam te chuanin an soya chuan I heng ate hian kan lo film khur a thafia wang ole top per na chuan ole nute cancer chung changa mi thiam ten an soite lekhabu le magazine lama an ziate mani phak anga lo zirveya lo hriat ve tum turania kan lo hriat tana dik chem eng hinge dik zok ti doctor le hetiang lama
mi thiam te tu sei le information an pek atanga kan lo hriat ve hi poimo MMA ya chu chuan in omdan tu dik tak min siam sak theya atul chuan doctor panvat na chang kha mi hriat ti theido ani chuwang chuan tuna kan sei ta kho zong zong kha lo zer chiangin lo hra chiang la lo hri se la lo in veng la ti dam a in vena thazok ti kha lo hra reng la Hrisel takin ilo umsel do nia ole he video hi ilo hlok puya ilo changkai pui ani chuan subscribe button ti kha ila click lo ani chuan lo click vela chuan notification bell khamet in all ti kha lo click le la video dang thazok ilo chang le chin don nia